kan in lu mal mai kha kan kholama kan leina te lo om ven pun chho ve zel ta ka chuan kan in lu na te felin min du sak le ma se kan chep ta deuh nen in lu tur dang kan dap ve ta a van nei thak takin kan om na thang maya chuan in lu tur kan hmule ta hlau maya kan van lom te lul em kan in lu thar tur chu hostel man thina nia thaliam ta mai khan chumia om pakhat alawin o hluma wangin hostelar om te an loin son chua veka wanga lu thei tur kan lo nia alom om dana dang ang reng hle ani kanin lu tur chu chung ko alu thei turin kan sik soi ko la kanin son veta kan up aber fa pa chu room om sa pi bera amua abul che room kain ok lumta omna ania wangin kan thiat thunga sitting room a kan mangani in a zau thaina nuam to boka tuini se connection a that ba ka kor tuan latela bathroom hi in chunga le bathlara a omzui bok nen nuam ve takani kanin lu sir chia chuan girls hostel ala oma an hoi hostel tho ania wangin thom po hi athaviau zelani kanin chunga hian chung ko khatin an lua hostel ho cho ein le erong bol na tur room a in ping dang le boka chumi chung kong pui an to chu kan in lu na nei tu te omna ani thungani hon engamuti chung chu boina le har satna nei lovin kan omta ma se kan kianga cheng ve ho chuan minmel dan hi diklo hi om tlatin ka ria chu mai ba ka mi hian po lo tel tel ni mai hian ka ria an kong ka pui te hi an kha reng ta mai chuan mak ka ti le ani tum kha chu ina ka om chu hostel om tlei rol hian tui in tur fil tarami lak min lo dila rem changa lain engemaw ka lo zot luama chuta min chan chuan min bar khai kher mai zana hian in kong ka pui bula son mi hring nge tunge ani kan hrelo ading zun zela light in off lo ro chuan a om ngai lo chuan mani deuh to khan zinga ka thian nu te ho tur kan thla khan khua la thim in tv zone vela hian ani ka ring ventilation atanga alan dan kha chuan mi pa ni om tak vei chen kan hmua in tho to motia kan lo en reng lai khan aral daya kan hlau lu tuka khatatang kha chuan dik tak chuan kan hnai ngam to lo chewani tia a han sei chu mak hi kawati tak em thi nu pialam ram hi chu dik tak chuan heti hian an om ti dot thei hi kan nei lawa kan boral hian rorel na ni ngakin kan mu hil ne maya ka ngaya wang hian thi to nu te thla a sang anga an sei hi ka oi lo em thina ma se tuna keima ni bul nge ya mi ten chu tiang chuan an lo mutasi dik tak chuan makkawati em ma se tun thleng point an ma ni thla kha a sang tak tak ni lowin an ma ni mele pumruwa te ho in ram huai ain lara kalangai nget tlat tho mai tlai lo ni chuan ka ule nau te bula chuan voina ka thil hriat zong song chu ka sei don nge don lo o ti chuan kain khap ril ru tareng maya mihring din mun le ril ru put mang te a that lo awangin hril lo mai chu tha ka ti ta a aruk ero in chulai thil thleng an sei chu fia ngai ka tum ta a ma se ka fia ngai lovin zan re ei lai chuan kan upa ber fa pa chuan anu hi jingkar I bazar in zuar tur kal tur hian enge min lo bi zia baka khothim lai laia kal hi tulami nimin pia phei ka chuan ka khuma te khan I lo thua enge lo ti a ati tamaya anu la chun chu tiangin I ruma ka lo kalin ka bi ngai reng reng lo baka tun lai te chu zor tur ka nei lo baka in shalahara khowar nu lir ka kal ati tamai makkan wati hlom em kan cho e lai thom chu are ta dak mai tu nge niang ti ni om tak hian kanin mel kwal ta hrek hreka anu bok chuan fiam thu hian in ok lumpa khani che chu alo ti chu zalo zet hian kan nui tha hlom mai ril ru zong anuam lo ane hun engemaw chana liam le ta boina le har satna eng ma kan tok lem lo kan thla po muang le ta thokhat viau tia chuan boina kan nei le ta tlat mai le voin anga hian tuelo hoa kan teng kiliam zoin kan la ani kha mak tak main atuk laya chuan kan teng kia tui chu azo ta vek maya mak kan vati te lulem hostela om ho hian pon lama kan teng ki hi minrin pui zeu thina wangin
voin lam kan chua chungin in sukna tanan lo mang chiam emni ti in kavazo dak daka anni ho la chuan ni zan khan zan reya mi khwal in nei mo kan lo tia sin zan reya khan in bual in su an om char char kha an lo tile tamaya makhi kan vati te lul em chu thu phei ju zep ngai no om ta si lo kan hlau hlom tak zet ani ma se katlom la deuh thlata fia ngei chu ka du tak zet ani hemi zan hin sitting room thutthleng se chuan kamului tangata khuwa alum dawa wangin tukver hong duain kamu nge ani jinglam khowar don vel aniang darle chawvela chuan ka omna lumlu tuk chuan minti harta hlol mai light kan off lo wangin kan hoi kwal vel ruaya thil engma ka mulo ma se khati em borok lo lum khamak ka ti hle ani in lukhupin muthil le mai ka tum lai chuan kabul maya chuan thil phe voi a om tlat rang takin ka han meng chuaka engma mu tur om lo ma se ka mutna le ka ufa pamut na in karvela chuan enga muthil dang lam thleng chu a om chiang ti ka hretlat engma mu tur a om tak lawa chuan kamule ta a ka tirila hian soithiam si lo hian min tham tu hi a oma ken lukhup ngam ta hau lo zep lawa chuan ka hlawani kamu chu ka lo thing le sek ni turani mai mi zialang hian ka oma thil rit tak engemaw hian min bo ni tlatin ka hria a aw chu ka tum la in ka thei bok si lo ka tal vak vaka kain tal har chu thlan tui hian min lo bual khat vek mai kha thil kha zong mumanga thil thleng mai zong ani hi ka ring thei lo ani tum khat chu zan ria kan ei kham meite zuwa chung ko kan om khom thap lai chuan in chung lam kan bathroom a tui chu lo in her ho tar ngot mai mak ti taka kan en he ho lai chuan thleng sil na tui po chu tiang che chuan alo in her ho ve ringot bok mak takani in ti huai luin ka han off ve a in chungten helam tengki hian off anga an onanga chumilo ho chu niang ka han ti thangota ma se tu ma chuan an mel en chuan an oi lo tia hriat hemi zan tho nge zan danga ka chiang lo chung ko tv kan en thap lai chu alo in met son ringot boka ka tunuin a uanga alo met son emotia hau kan tum chu kabul maya tv remote alo om reng mai chu ni in makhi ka van tile tak em hun le ni liama christmas an hai to hle mai kan thian nu tuna kanu pui du tak lo ni ta hi an kholama ho turin ain buat saya jing choya kan soma choi khama kanin thla fel nu in keipo kan kholama christmas mang turin buat sain ka thom no te su in ka tunu nen chuan ina kan oma khuate vo to wangin ka tunu chu kong puya nilum a in a oma in chung lam bathroom a jok chuan washing machine kan da wangin kei in chunga kan suwa rukru anom thina wangle keima ni in lua nge po hian rok kan to ve to wangin film khur takin in chung lama kongka ka kal thlap ani in supa chuan lps 9 ka ena hei chu ka hrachiang tlat kain suk ta spin tura bathroom ka lut le chi hian ani thil maklut tuk ka ton tak ni bathroom ka lut chi kha ka tv and live volume chu lo in pesang tawak maya ring takani rang takin katlan chuak wata tu ma lan om si lo makti takin tv sound chu kawati zoi ta a kain suk spin to ta zar tura bathroom ka luta ka chuak le chu mak takani tv channel chu amai na lo in thak kwal zut ani chu dokana remote chu la in lps 9 chu kan metle a apa ngai chu na om ve le mai boka nuam tilo zetin in suk zar tur chuan in chu ka chua san ta a komalo thara mitinin nun phung ngai zo in kan buai le to hle mai keini lampo aizo lama kan liam thave le to a tlai khachu girls hostel a om tlei rol pakha chu hlau mel zeta lo tlan lutin min pui ro u ti in alo tlan lut rok kroka enge ni tia kan han zo chuan tong zui tur hi a om lo a kutin an room lam chu a kok ta zo ringota rang takin kan lut phei nga la kanin pindon na banglam hoi chuan dula pakhathi alo muwa midang ho chuan an lo kil traya nayero an nai lutuk lo enge thil om zia tia ka wa nai chu ka phu chiang ve kher mai chu nula banglam hoi alo mu chu alo meng ko wa
ama khan minung mel reng apulo a mel chu dang war pap mai bok nen rap takani rang takina kutula in amar ka han teka a taksa chu mi thi taksa ang mai ni hian ka hria amare ro chu a tha ka koi jang thala ka soi nok noka I harem I tha em tin ka han be nok noka min chang ho lo heti rongot chu dik don lovin ka hretlat in nei tu te han ko ru ka tia an lo thlen nu po kan ko har thei tak lowa chuan dam do in lama an tlan puita a thian te bula chuan enge ni thil om zia min hril te u nang ni po chu hlo nei in wang em ve hei eng ma hlau to su in bula kan om hi in thil ton chu min hril te u ka han ti a an zinga pakhat chuan ti hian min hril ta a kan hna le kan zir lai tu la wangin kum thar tirte a khan keini ho hi ai zola kan let le a lim takin kan dan pa ngai ang bokin he hmuna hian lim takin kan oma kabula mi le ni china ka thrian nu le a kalpui tu kha khalam kan in bang dana khan an mu ani nimin pia vel tang khan zan lama hian inin lu lama tang khan thom kan hria kan vai hian kan hrevek ani khote a vo wangin mani ruma theu le khazirin kan oma zandar sombo vel atangin aniang thom helo om trana ka sei thiam dan ber chuan bangkha engemaw hian alo khong thlir chara chumi hnuah tu to ka tlan pa a thir lampang hnu ri kol bol ang hian alo om le thin ani chumi hnu nimin zinga tang khan kan thian nu mulai hi alo rum chuak na samaya ran taka kan soi har hnuah amu manga athil ton mak ati ziale arab zia thu a han soya amu mang chu ti hian a soi zui ta ani tlangwal pakhat dum vek a in thuam le lungai hmel em hian min lo pana I hnen a hian ka thi dan chiang takhi soi ka du ani min lo ngai thlak sakang che min lo ti a tu nge inia ka hrelo che enge kei kher che tiang hril min tum ka du lo midang hril mai ro ti a tlan ka tum chu min lo man beta ka au waka chu ti lai chon chu pa chon tu na chon I thian ta wangin ka tha riang che ma se ka thi dan ang kim hril I du lo ani chuan tu na tang chuan helai banga tang hian ka lo mel reng to ang che ti in min tha ta ani tia a han soi chu kan hlau em a ama la chom dana dik lovin a khuma khan thu in ti khana oma banglam hi amel tlok tloka chotnulama tang khan a buai zuala hlau chungin kan lo buai pui ve ani ti in chi ri deuh nuai chuan alo soi ji ve le phei chu nuam lo hi kei po chuan ka ti ve hle ani ma se mi pa kan ya lom ti a ril ruain ti pachangin ka han thlamon ve a eng ma ani lawang zanten meng rei zonin in ha lu tok wang te aniang thlaphang hau su zan lama engemaw boruak dang deuh te om chuan min lo kai thowat donia ti in ka pheisan ta a kan nuladam lo po chu an lo admit ta ka wangin boina zual pui chu are tura ngain thamuang takin zan ria ta kan ai zui ve ta a ma se kan bei sei ang thil chu avani lo chiang em zan muthun pa ngai takani to keini lam phei chu kan zin chaw nen kan mutna rei viau to a kan kongka chu lo bengin min pui ru an lo tiri chuan min ti har chiang kher mai rang taka zuang thawin kongka chu hong rokin katlan phei nga la enge thilom zia kan ti chuan an vai chuan hei heta tang hian min lo bi ti in tukver lam chuan kok rual thap maya an mela tang chuan an hlau hle ti chu a hriat tak zet ani min lo bi an ti na lam tukver chu kan ena mihring pa ngai tan han bi thlak na tur chi ani lowa wangin thil naran ani lo ti ka hrathiam ve hle bok thamuan an ngai tak zet ani ti an mela tanga alan chian em boka wang chuan in ti mi pa luin thla chu kan hau ve tangota tharau re thei engei du'a engei la bei seya minung te khowela hian engei la tia khongai takin I hmun tura ha chol toro ka han ti ve tok maya ma se mak deuh main chulai boruak chu azang ta huain ka hre tlat pathian hne na tong trai na ka nei hnu chuan muturin kan pheisan le ta ani ka ngai tu na chu abuai kher mai zan in hian alo chele angem
eng tia ma chon nge tha ang ti ka ngai to a atopa chuan pathian hne na kain hlan ta tok maya thamuang takin kamuzui ta reng boka jinglam dar li vela chuan kan in chunglam bathroom athom chuan min ti harle tatlat maile kan up aber fa pa po chu lo harve boka ke hi thu thleng mu kani lo tho chuakin tukver chu hongin alum lutuk ka chi ai vek in thiar nge in bual zok ti in min mel zoka hui ha kan tharawa itimayang alo chele nge ani ti chu karin dan ani tunang classical lumti thu om lo chang talo chuan dim takin bathroom lam chu ka pan ta a ka thleng chho trep tia chuan thom chu are ta in ti huai luin rang takin bathroom kong khar chu ka han hong roka ma se thil dang lam eng ma mu ero ka nei lo thung ma se mit kap kar lawa chuan boruak chu alo in thak dang lamin thil rim che em ka soi thiam dan chuan mi thi ruang troi rim hi ni ber hian ka hria chuti lai chuan girls hostel om telama chuan tre thom alo om boka kan chung har to vek mai ka tu pa nen chuan rang takin kan tan pheya pei che pakhat chu khum bula chuan lo thu sop nia in alo khur zoi mai thin rem rel ru takin vin deuh thakin hei nge thil om zian ni le ta ka han ti deuh thonga an zinga pakhat chuan hei hi kan thian nu hi amulai alo potla tin a han soya ka tu pa thin rim chuan avamak te fo em ve o enge moi du le enge mo atri khai zonga I chet reng le ingamani chuan lo in lan ta che tin a chau tangot mai ni e anin omina huat thala om em ani chuti lai chuan ka ril ruah hian Nazareth Isu Krista minga he mun hi kan then fai tulani ti riat tirin ka om tatlat mai ka ril ruah hian kan mi thipa bung ruah emo engemo asul nu kan omna om ala omaniang ti ka ril ruah alo om bok makkawati em kanin lo lama chuan rang takale tin ka Bible wala ka tum chu ka Bible bula chuan Rebecca Brown le khabuzia raldo turin in buat sairo ti chu kan mutel ta makkawati le cm he thil hi thara window na emni lo ni don le hostel lama chuan ka du lo min puiru khongai min khoi su ti thom lo chu awang chuan ka tan phei thuaya ama mi bok khan lo chel lai le loma amit meng chu arap omin mu anom lo kher mai ka Bible ken chuan a oma nemin lausu ti in ka han nem ve ngota a sot lo kher mai ti ngai na dang ka shabok si lo dik tak chuan ka hlau ve tho bok si nen kan mang hi a ang ve tak mewani ka thau thuta nang tharau re thei helai hi I mun tura ni lawe tuna hian Nazareth Isu Krista mingin kan do dala che kan zinga ta hi in thiar filim la tharau te khovela I chatun mun tur lama chuan kalro ti in thu ka peve tangot mai dik tak chuan kei point ka ring zo lawani ma se tlai ngai lo pathian le ama mamo a autu te chang thin tu chu alo chet tatlat mai le a khoi bernula chu chawle por takin alo thu chuak ta hlol mai tuya lo lam nga la tuite in zo chuan anun chu lo pa ngai chho ve tatlat mai makkawa hanti in kawalom tak em kan thoma rin tak em awang khan thenom khoveng tele kan in luana nei tu te po harin anlo thleng thlave boka thilom zia te chuan lo hril sap loma dik tak chuan an shelo ani poin ka shelo an shelo der ni mai zokin ka hriani kan boina berte are to boka ti a kalle mai atum chu lo chelin kapi helai ni kuma borol ta thille bung ruakha engemaw tal kol in la neem ka hantia ani chuan a kawan shelo em khatiang ani thut khan ngo sarum tak khan kanin thon phei zui ngal kha ania abung ru ang kha chu kan thon phei vekin ka hria a kami nu reilo te a midang om ve ho kha anin son chuak zoi vekani kha ti chu nang ni chung kha no sarumin in lo lut le boxia engma ka shelo alo ti ba deuh naka dik tak chuan kan hun ton khan alazam boi deuh anima na alo har chuak thut ni om tak hian takana in lo lu don khan kanin chin fel na bung ruwa vel kha solai store room a son kan da take
ma se engia poimo na le alo ti he hoa kei chuan kapi englo ania hei kan nau thla hian engemaw lo chin fel adu ani ma na ti in karin zon mai mo le I phal chuan kalo hai teng khatia I du phot chuan va hai ta che tia cha bi om na te min hrilin min chho san ta a rang takin store room lam chu ka pan zui nga la chuti em a bung ru alo tam lo awang chuan ka hai let zunga nakina chuan mak tak main kan mi thia diary chu ka hai chuak ta nol mai mak ti takin ka en wanga a chhum thu te em chu thiar thu om heklo puanin ka tuama kala chuak tangota midang hola chuan ti de khian min lo ena che than tho ngam ei po hian om lo tri le lo mel zat chuan mu chak si chuan an lo bor tiawa kei chuan local ro hei thil dang lam eng ma om lo dei re pa ngai ve mai ani ma se mi thi to thil kol reng hi atang kai na om lem lo boka I hal ral mayang kalau tia rem ti mel takhian an cleara dik tak chuan hetia ka ti hian chan aneya Rebecca Brown le khabu ka chiar hawa sut lo an chia an ti thil kha ani thei a ngai na tlat ka nei ani heng thil te awanga min bo boi nia ngai na tlat ka nei ani mak em chu han let le lokela kan in lu kan son tang hian ka tunu hi apu mana vak zela a chan le wang hi doctor ten an mu chuak thei si lo a to pa phei chuan an mang ang khan an zairis deuh top ani bere heng kan buaina zong te hi he kan tharau ra thea sut lo an chia lo amwanga te hian alo ni ange ka tiril ruwa tin ka tong trai mol boka girls hostel le kan in lu in kara chuan chu dai re bupan te chu kan halta a enge lo thleng le kan thil hal kho chu mei khun ra na ni lo khon war tu le khapuan na ran halang lo tlat a rim chiat dan chu pui takani mi thiu rim hi ka hre to chu tiang chu ani mai mei che ho phei chon uak tur mai mak takani kar lo mei kho lo re a akang wap te phiatin kora kan pai zui ta mak tak mai chu mini chuan an thian nu dam lo kha lo chuaka hemin hu hian thom le buaina kan nei ngai te lo bok ka soidu em chu heng kharau sual le an na tho te hian rin na tak zet ne na lali suam ming kan lam chuan kan pathian thil ti theina le an na tho hi an ngam lo ti hi ani ka ton hriat lor khom bai mathiu pa ole hei ki ma ton hriat ve ngai thil te kalo seidona chuan ka thil ton te hi a mun le veng ming te thup ani don thung ani chuti rualin heng thil sang te hi phua chop ni lo a tak nge kan ton ve te an ni ka saidu ber chu khovela om kan nia sual le ram huai te nen he khovela leng za kan ni miawa wangin thil mak le danglam te kan lo tong ani poin krista ring tu kan nia kan rin pathian hian an nea min ne sakani ti hi iring tlatang u lau na le tri khai na te chu a om tura nia lom ma se aboya kan om tura ni lo ti kan shedon nia tin helor khoma mi tho thon thu pakhat kan in lu mol mai kha te ro chu a seido wangin a ran pain kan da to ni kha pakhat na thla hi a om chiang ani kumsang ni le som police september thania kei ve te lul hi pathian kho ina rong bolin hun engemaw chen kalokal ve to a kan speaker in irong bol zel na atana poimo ang ti in sinat noya cth kajirme kani pathian kho ina rong bol na kan thona hian sual ne na in do te sual le ram hoi te na tho ni ngai turarin tur le mu tur tam takan nei ven nuala atu le hundang ate kan la seidon nia tun tuma hi chuan keima ton ngai kalo sei photange sang le thla ti vel hi aom ring lem lo ram hoi ro hi chu aom ngai ring tu te zinga hian ka tel ve thung ma se kan rin lo ngai po hi alo om thei ti hi ka chiang ta khop mai ma se tun thleng po hian sang hi chu aom kala ring thei lo sang nia kan mu le kan hriat te hi ram hoi na tho vek hi ani ka ring thin pathian khongai rong bola kan om ve awangin kan unawa up ber fa panen hian aizol chu alam veng pakhata hian in kan lu ve a aveng ming takaro kan thopange kanin lu ana te hi an felin chung kuang main kan khos hawa nuam po kan ti ve le ani
kumsang ni le som pali September thla CTH te ka jirta ka chuan rongbol na lam chu chol kala a theito pin ka zir ve tlawa Christian theology exam tura ka in buat sai lai hian ani thla ni nge ya ka mu chu ka ton tak ni Christian theology hi apoi mo in subject a po har berania wangin mak mu chet ka hlawa wangin tlaiwaring kan zirange ti in thim hlama tang chuan ka bur tangar ngara kan upa ber fa pa po leng lovin khuma games khelin khuma chuan atluzal ve boka kan in lu atanga hnai te kongpui kam maya hian ti khur thazat mai hi a oma chuta chuan in bol in suk vel arem changin kan tlan ber pakhatani tui khur hi kan in lu atanga minute khatkal po atling lawani tui khur chaklama hian chak deuh taka ina oma in nena in kara chuan changel kung linga vel hi ading ve bok tun hnu ka hriat le danin helai vela hian mi tu te emaw chuan mu pon lo nei ve zo to ani ome ma se chung chu thiangin eng ma hriat ka nei ve lo ani chumi zan ka thil zir chu ka zir tuin ka beina saboka thiam po ka thiam chak ve hle ma ni to ka zandar som pakhat vel ania ka zir chaw deuh thing pui te ina mei zial te ka zu wang hnu chuan mu chuakin min lo man chiaya heti chuan adik don lo kain bual har te ang ti in bathroom a bucket le tuino le sa bon chula in kan in lu atanga hnai te kongpui kam tui khura in bual tur chuan ka kal ta ngala zan reilam te ani to a mi tei velan om to chuang lo ti in ke korte nen to el vengin ka kal maya ni e ka bei sei lo em ka tong don ani ti in hre hek loile tui khur omna kong thlang lama hian van tlang zun in oma chumi bula chuan electric pan omin ta chuan street light anda wang chuan ko omna vel chu a eng viau mai tui la chu atamin atleng phim kuk mai sia khua luma wang chuan in bol chu acha kom tak zetani katawel chu tui khur chunga chuan da in kain bol zui ta ngala tui wathiang takain lei chu kan har kok mai lom sabun tein noya kading chuak chuan tui khur chak chang el omna bulvela chuan thla ni ngei tur ka mutatlat mai mei chapian mang anga piang khor fual var ha hi ania ka sai fia thiam lo kalam lo hoi chu ni in ka hria ma se mel ka mulo khor fual var ha a kal ni lo hian a son kan ti don nge a thenin lo in then kan ti don ka sai thiam chi lo ma se mak tak mai chu atira khan lo em na ka nei lo reng ani lekha ka chirna sadewa ka bp diklawanga ka musual aniang ti in nemin ka han in tleu zunga chuta ka han dak chuak le chule alo son nai zel mak tak main alo naya a fi alo tul hian ka hria ka hlau lu tuk chu te thotin tawel chu la in chak takin in lama ka tlan thla a kongka chu a bo hian ka bo lu drop mai ka u fopa chuan heu eng ti ziange tiamilo boi pui khan ka hlau lu tu khian eng ma ka sai theilo ka khur zoya ka kha ain khong dota eng ma ka sai theilo anua ko u fopa in min thil le dan chuan I mel dang veka I muya duk veka I khur lok min ti kei chuan mu malin eng ma ka sai theilo thung khatia ka tlan ho in ka lu rual khan kan venga ui om zong emoti mai tur hi an bau ta chu maya ral le lama ui om te an lo u rong bok nen a bo ruak min tham kha anangang mai ka u fopa cheti khura han kalin ka bung rolak mai te a han la a ani po khan dik tak chun nuam atilo le ani ina ka oma bo ruak ka muan om ta a lungmuanga om to om zok tak khan ka hlau tula room light po off lovin ka muwa ka sai thiam dana chuan mai mi thinin kabula aloin son ni mai hian ka hria a han mengila khoi mulaya tanga lo lang le mai turangai na hi ka nei tlat mai nen kha zan zet kha chu hre om ka wati tak em chin khat ma ka thing lo ani zing kho lo wara kho eng a chun tle min hlo na lo kiang ve dewa ni zan lama ka thil ton na vel chu ka han en vele ngata eng ma chu tianga sul dang lam ero ka mulo rong ka bol soka tuk thuan te kai kham chuan exam tur chuan ma taka kalta a exam te kan zawa tlaila malo ni chuan kan in lu ana nei tupa office lo bang nen chuan an kota kanin mua
ni zan lama ka thil ton zong chu ka hril ta veka ani chu han ngoi datin ni helai mun a hian engemaw chu an hmuh thu hi soi hi chan om folom se engte he huwa ka ngai lowa ni zana khati em a uibo na sa kha chuan keipo min ti har chiang khop mai an bo dan la kha hlawan nei ti kha hriat si a ti amin changin min thlamuan bik lo khar mai ma se hemin huwa hian engma thil danglam ton le mu emo soitur engma keima chuan a thleng zui ta lawani pahnih na tunge lo in bual kumsang ni le som parukania furlai ani ani le thla hi ka soi chiangam lo aizola tanga hlavak lo a hian rong bolin kan oma crusade kan nia wangin team ho chu biakin chaka Sunday School Hall building upa ve to taka hian kan riak khoma biakin enkol tu chogitar hian zinga hian thingpui min pepa in enge ni zanin mu hil theiam enge mohar satna te in neyam ti in min zot sia keini la chuan olsam zet hian kan mut thei thu hian kan lo chang thuai mai thin ani an biakin omna hi afal ang reng hle a chuti rualin a veilam mual tha chuan in om ve phau bok kan ria da bul mai a hian in ruak po ni satlia lo tlabal to zet mai hi oma kanin kara hian thirling lei ang chi khan dul zet hian an hung ve bok kar top lamin rin ni ania chhun lama tangin ru asur deuh ranga zan lamin khom lak lo lai tang chuan ru abohok chu atama tam tak mai hian alo sur ta in khom ban hnuah po alahan mai lo awang chuan ru chu doin kan hu vek mai kan riana kan han thleng chu le kan mut bu chu lo hu vek hlom chu ni in a thei anga in seng felin mutna te kan siama tui tling te kan han then fel meu chuan zandar som panek aridon thu mai ho a thei ang hian muang u ti in mutur chuan kan in buat sei ta a kan mutna lai thi kan offa pon lai te ro kan off lo pathara bright lian tak mai hian mai phi na tur le eng ilawa man tur tui kan da bok ruapo han ve to in tle min bo ruak po azia ve deuh to nen muthil tumain lukhupa kan mutnu chuan rela ni lo kalamu hil man lo kan thian pa te chu tunge ti le lo zuan tho arwala enge ni ta ti in ka lo chon thuaya midang po chuan ni eng thil nge ti in kan mel thap hloma ma se te soi ngai lowe kan bathar lam bright kan da na chuan in bol ripar phar thom kan hreta a thoma chuan a pate lem lo ti la chu a hriat hle mai le ngal te bok chuan tunge tin ain lukhup zui ta dai maya kamun na hi sir berania wangin le kongka puisira tukvera tang chuan bright chu a thlir theya wang chuan lau chung chuan kawa bi ta deka ma se chu tianga in bol lai mel mu tur ero a omlo bright ta kan da tuinau chu alo vir char ani mai engma ani lowe ti in kan soya ma se mak chu kan wa han ti em ka soi thiam dan bera chuan palian tok tak mai tuiren lo zeta in bol hi a ang ber hian ka hria ani atuk zinga chuan ka thlan in lama ka honga ka thlan in pa upamin hena chuan ka zot ta tol maya ni zan lama thil thleng zong chu ka hril vek boka ani chuan nei vur chung hian in omrei thei hi ka lo ti via wasin chumi team te phei chu azanin an lo in son thladai sin ati tamai hlo ena po ka en to lo makhi ka ti em ani chuta han soi zomin khila in riana bula in ruakhi nu parekin an lua anin ti hlum ve a chumi hnu chuan soi tur ting hian thom hi an lo nei ve thian ani ti na soi chuan ni zana mi po kha an ni che don ani chu ka ti ril ruwa pathian nia chuan khuwa tha in kan thom hno le mut bu hu te chu kan in pho ro ta veka kan valom tak em zan lama chuan muthun pa ngai chuan kan mu ve thei ta bok ni zan lam kan chau deuh nge ni kan mu hil ma in kan mu tui ngang mai hemi zan hian kei chuan thom dang lam eng ma ka hrelowa ka thian te chuan an lo hre thunga hemi zan hian kan mu ta tanga rei lowa ka thian te chuan kan mu na chung hi du to kamar bulavom ang mai hian alo rituar ani an ti a kan mu na chung hi rangwa ani chu tiang chuan tum thum lai mai an lo hria ani ome kei chu ka lo mu hil tui deuh aniang eng ma ka hre ve lo pathum na
kami phurpa kha khonge ka then ompa thil ton ani ma se ngai nom jok na atan keima ton angin ka jiak thung don ani champhaya chuan riksukhal ma sapol tak ka ne ve in ka ring chuti lai chuan poisa te la hlu in hlok po la hlok khop mai keima hi han in soi ma sa ila minung ve top sa kolom ngai sak em lo zu in ve thin mi ka nia ma se ka service line zu ka in ngai lo tin rui boila chatla khop ang te hian zu hi ka in ngai lo hrim ani pumrua po pawan tlang tak mi poi soi ngai lo le mi ti zok lo tak hi kan ve boka mi ngai nat po ka hlo ve le tek sokhali ei zon na atana ka mana wangin ka thokrim hle bokani tum khat chut lai thim thet ani to keipo ho tumin kein buat sai lai chuan pamel fel le zom tak briefcase khai hian khothen om maya thilman mo thlak taka kal angaya min lo tlong mai sak mai te atia wang chuan phur fashan lovin ka kalpuita ama kha helai vela ka mo ngai lo awangin company thokemo sarkar ha thok lo om tharani ka ring ve ngota ani tong claim bok kein seitur em shabik lo ta chu kan ngoi dun tlok he ani mai sai glass atang chuan kamel le zak thina ngai tu muk tak nei ni om tak hian aveilam sir chu amel ding ngor mai hian ka ria engamoti zong tak chuan duam lo du angreng hle ani kan kaltum na kan thlenga ni to mai khoton tira chuan zunram tei thiarila alo ti ve bawa keipo chuan ka zuna chu ve tho wang le meizel ka juk chak awang chuan ton tir kong zawla ya chuan ka dinga khua thim pa ngai to angreng viau mai fer tamin pepa chuan a chuak zui ta ngala keipo meizel te kala kai no chuan ka chuk zui ve ngala meizel pak mol pa chuan athim deuh la ya chuan ka zung ve ngala kaman mo dewa wang chuan rickshaw chuan ka lu zui le ngal kami phurpa chu lo lu ve le mai ringa meizel ka lo pak mola ma se lo lu ti reng a om talo zunram thiar chu tiang ma rei thu om lo ti in thian pa ti in ka han awa min chang tu reng an om lo ka han zong kwal dewa che chhual theina tur te lo omin a che sualem ni ka han tiril ruwa ma se chu tiang ma om lo ba ka pon varanda light an chit en veka wang chuan mu lo na tur san pa a om hek lo ma se ka mutlat lo thian pa ti in ka han aw thin min chang tu an om si lo ka han en kwal vel ngial no po chuan mu tur om ta si lo chu lo nen minon tham ta mai kabula in lo nai bera chuan an kong ka kik dot in lo lu ro an ti po chu hak man lo chuan ka lu zui ngal roka in chunga om ho chuan min lo en deuh ha loma pa ber ni oma lang chuan e khai enge ni ta thil dik lo om em ni alo ti wata ba deuh noi hian ta hian mian lo lu tem ka ti tong maya chuta ka thil ton tlang pui chu ka soi ngal zunga in chunga lo om ho chu anin mel ta shrek mai pa ber ni oma lang chuan a torchlight chula in ti te i han bel chiang le te ang ti in kanin zui chuak le ta ta chuan mak tak main ka rickshaw chu kan lam hoi hian alo in park fel thlap mai ka fa phu chiang kher heu ti in ka rak thota thil om zia ka han soi chu ka bulami chuan makati ve kher mai in chunga midang om ve te po chu an lo tlan chuak rang kher mai ka lo awring deuh te po anema na chung lai vel chu zau deuh zo ka kan zon ngial no po chuan kan mu zo ta si lo nen ka rickshaw hoi zong lo in thlak thleng dai bok si chabi la keiman ka keng chiang si eng thil nge ni ta ang le eng ma nu ma dang lam kan mu tak si lawa chuan pa ber chuan eng po ni se zanina chuan kir to lo mai te hitan po anuam lawang cho te khan chhum le se i ayanga iriak mai don dia ati ta ga chuan nial lo zetin ka riak ve ta atu ga chuan bazar tur te phurin zinga ka let ve le ta tu nu ka ngai tu hian kami phur bo ta dai mai kha tu tak niang mo ti hi ka ril ruwa om ve fo mai